Episode 7 top lama khan Arthur chu ani na nge lo ho ve to in me cheno pang pakhatin in lo hon sakani kha anu le pa ten Arthur mu chuan mak an ti in an lo hlim kher mai anu eli chuan Arthur kangai le tuk che ti pa in an ko ngal bor bor I lo ho har to le tuka lo hoi tum to lo mo kan ti sina han ti pa chu ta me cheno pang te khan Elis ne na tinge nui cha boina om mi ten zot chu tia nu dia lo ka owangin Arthur chuan thil chu asha chuak jok bendi thau ne na boinan to la ya apare nol tan thil lo soi kha asha chuak ani anu chanhim tur le an nau te lo piang tur chu chanhim tura lo shit lai kha asha chuak om je chu mai chenau pang chu Arthur farnu ani ti na ni chu Arthur chon vakal na in hai kam hing chu Arthur lewin ani a ka mo wang chu hian kolom tak zet ani alo ti mai chenau pang chu ala no pan chet em awangin soi tur po lo shilo Elis chuan I u ni kha Elinor I ming te ka shilve te che lo ti Elinor chuan ka u mo lo ti top a sha thiam ve che lo ni tur ni anu bok chuan a ma khan I dam lo thu kai soya I tha to em tin zot Arthur chuan a that veu to thu le a pa ngai vek to thu ni lo chang Elis chuan Eleanor hne na local te ibula ka lo soi thin I u kha ni hi a mel thai ti em fiam thu chuan han zot Eleanor chuan hai mo ka u chu tak tak ani em a mel chu tha ka ti a ma se mi pa ni awangin tha ka ti lo na pang cheril ru che chuan lo ti chu ta Arthur dragon nau te Sylvia point Eleanor chu lo ngai na ve deuh ni tur ani awa zuan ve ngal chat anu le pa ten hena chuan a thil ton zong zong te si ne na anin ton nuwa om dan zong zong te chu hril vek ma se thil pakhat om ta chu amanokor chu anun mat em awangin ana thin thu le a budi le manakor balance tok thei tura a training china ngai thu te chu soi pa bok Sylvia te ne nine mu lai te Sylvia ne lo enkol dan zong zong te chu kim chang takin soi ma se manabi se ti ti chu ase vetlat anna thin em awangin an ngai to lu tu kwang ti Arthur an hlau wang ani Reynolds chuan ani kha dragon nau te nin khan engtin nge nin ton ti na zot Arthur chuan lo changin ka soi tak ang khan he hi Sylvia tui tanga lo piang ani a Sylvia chu thi thu ta wang le a thi lai puin engma ka ti sak thei si lowa chu wangin anau te hi ken kol sakta ni chuan am hinga hian anu ming choin Sylvia ti in ka pho sak bok ti na lo chang let Sylvia thi dan tak tak chu soi lang lo chu ta apa bok chuan I tha chona lo mom lu tuk ani thil dang dei I manakor kha stage engzat nge ni to tin zot Elis chuan lo khap ngal vetin alo ho ve chawa tinge magic lami zo ngal lo ti Reynolds hian a zo ngal na chan chu Arthur ri atet lai tang to in magic lama hian a bondon ti chu hriata amanakor po anun mat em kha chu tiang te ni awang chuan amason tur chu hriata chak em wang ani thuin lo chang let Arthur po in a pa hne na chuan ani nang eng stage nge ni to chuan eng nang I tho shin he tiang ina te in cheng thei to a tin lo zot let phot Reynolds chuan lo changin bendi thau ne nan boya an ho le nu khan heta health ti a hian security leader angin a thok ni na soi he ina an om the na chan po hi hassel te chung kuan that em wang ni soi bok Reynolds chuan soi chun zomin Arthur min chungo tang kaman kor hi kumni kalta khan deep orange ani to tin lo shil hela hi han soi fi le zoila he hi color of manani a manakor chakle chaklau hi all sam takin color chang hian a hria the ani amma sabera chuan black a oma ti chuan red a om le ti chuan orange in dot le in yellow te silver te le white ten an dot ani Reynolds thi augmenting art element ani awang hian physical strength lama theina neya physical strength chau ni chunga orange stage akai thegi abon tak zet ani Reynolds chuan ani nang eng stage nge ni to tin zot vele Arthur chuan lo changin amanokor chu red stage ani thuina lo chang chu thu an chia chuan Reynolds chu lo phudeu jok achan chu aparon phak trep to wang ani chu ta chung ko pakhathi an lo lu thut in fa pa kha alo let li an ti a adikem an lo ting ha zung zung Arthur chuan chu mi te chung ko chu
ka voi khat mu na ni awangin tunge an ni tia chuan ngei dan na nei lo hle apa Reynolds chuan in hmel hriat na nein an pa ber so Vincent Helsty ni a he in nei tu le a boss ani thu chu seitel bok ti chuan anu pui hi Tabitha Helsty ni in a fanu mingi Lilia Helsty ni bok alo ti Arthur chuan chi bai vabu khlomin ka mu awang cheu hian ka lom tak zet ani lo ti amen ara thatem awang chuan Vincent point alo ngai nang hal le chuta Vincent chuan lokin nang hi Reynolds fa pai ni tak takem a chan chu karin ain ifelin ipolize ka ti alo ti Reynolds point ka fa pa ni kha ring zet hian alo ti ve le ngal Vincent chuan a fanu Lilia nen Arthur chu in message ti na nein thian an ni thei thu chu shilpa Lilia Arthur dragon naute Sylvia han mu chuan Lilia point cute alo ti ve ngang mai ti chuan alom ve ngal bor bor chuta Reynolds chuan ka fa pa hian thil tam tak thiam nei nia ka mu ti rang cheu ti pa in pol lama chuan an cho pui hlom Vincent bok chuan Elise ne na adik tak takem Arthur manakor so red ani to ti hi tin zot Elise chuan lo changin chu chu dik thule ama Elise nge poina oi har sa ti thu chu soi pa bok Arthur chuan a magic ability nei le man thei ang te chu apa ne na anin fiam na chuan a han mang a chen a han man te pe chu a kum rol pui tan chuan a oi om lo rum zok ani a to pa advanced fire element le water element a han mang kop pe chu mak an lo ti le Vincent pe chuan ka thil mu hi adikem alo ti top mai ni chuta apa Reynolds bok chuan phur le chuang si thian kha tiang ti kha ingtin ngi thiam theya thiam thili wanga em ve ka fa pa a han ti pa lom do kan chuan kil Vincent chuan Reynolds ne na ka soi ve du mai chu i fa pa nen hian na chin deuh lo ka khan kan in sia ma se mi je le skill te tang hi chuan am halam huna mirau pui tak ani don ti chu ka soi thei ni in ngei dan ani ve em ti chu ka shelawa lo ti Reynolds chuan phur le zet hian ni renge amana kor po hi midang ai na nung ma de isin kumthum mi chaw ni lain anung to alo ti vele kumthum mi chaw ni la ya amana kor anung to ti han shet phei chuan Vincent chu eng moi soya alo ti le top Elise lo tong ve in ni e tak tak alom kumthum mi ni lai khan amana kor chu anung to kha wanga in nei lo po kan ni a amana kor ti nun lai khan kan in po akang chetel ve kalom lo ti Reynolds point ka chuan wang po ni loin mi pakhat tura nia ka fa pai chu lo ti vele a thut na tang chuan ala thal top zui chuta Vincent chuan Arthur hi Zara's Academy khan inje lu tirin tum ve ma lo ti Reynolds chuan lo changin Zara's Academy magic thale advance sak tak anjir na khamo Vincent lo ti let Tabitha chu lo tong vele in ni e Zara's Academy chu Arthur tan hian a thango tang tu na kan mu a thaina zong te kha thiam takin zir sela ka tingot mai chuan thil pakhat Zara's Academy a Arthur hi akal du phot chuan a sen sau chu an tum sak vek tu thu chu soi pa bok Elise chuan lo changin inin pek na wangin kan lom tak zet ani inin a po min om tir to ti na kalaya Academy thabera kal turin min puizel thon chu nia ma se Arthur hi in ngei dan ang chu ni lawang asang in alien ve to viau na a ma se ala nau pang shil tuk kumret mi cha ola ni awang hian kalbau tir le ngal mai chu tha ko vati lo ve lo ti vele chuta Vincent bok chuan phur je thian chu tianga chuan boi ma te che thatak le dot bi ka enkol turin an director ka lo shil do na lom ka mel shetania han ti pa Arthur chu lo tong vele in Mr. and Mrs. Helsty in ngei dan chu tha ka ti in ka za viau chewa ma che hun rei tak nuwa ka lo ho ve chaw ni a ka le ngal mai chu ka lo du shi lo ani alo ti vele Vincent bok chuan ni tak i theina te kan nu pa kan mu khan thiam kan til duk cha ni e ilanau pang boka lekin lama po izir thei thawalom alo ti vele zalam chu ni le to in Arthur chu aroma anu le patanen hian an lo om anu eli chuan Arthur tun thleng hian lo ho ti hi ka oi thei lo ani ma se hei ka bula ichu box si a ka van lom tak em han ti pa chuta apa Reynolds po in ni e amaka ni
mà se Arthur mana kan mu thin kan nau te kha in ni rengang alo ti ve bok Arthur chuan kein thlak vak lo mi ka mel te hi ti na zo thlom Ellie chuan lo changin Arthur chu sangin a mel po a that hle tu chu soi a pa soi om je tak chu kan thin lung chunga hi chuan mana nau te ni la ya kan mu dan chen khan ein ang reng tong ti na ni chu han ti pa Reynolds po in inu soi kha dik ka soi tum tak ani trong kam hi ka thiam lo lu tu ka inu hi ka ring top mai ni fiam thu chuan han ti zui pa sei chun zomin voina ilo thleng ve chawa I chaw lu tu kang mu to ro han ti chuan an kalta an kal tak tak main Reynolds chuan le lok voina Hazel te chung ko kha in nge mu dan tin lo zot Arthur chuan Hazel chung ko chu mi thatak an ni rin thu le a ma ko an ngai to saka wang chuan a lom hle thu chu sei tel bok I chuan an chuak ta Arthur po hadam takin amu ve thei ta ni atuk lam chu ni in twin party hall member te chu an local khom Arthur an mu chuan an lom hle ngai dam te chu an dil ngal sang sang lom a chan chu a bo wang khan an in thiam lawa khati hun lai khan an ven him thei lo wang ani ole tu tum episode ta chuan tiang song le ni a episode hi toy deuh mai theya han soi zaw vak tori om ve lo thina episode zong zong hi a sei zong in ang vek lo theya tianga te khan min lo she thiam sak ve don nia ti chuan episode dot le hi ron da vat kan tum don nia